Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukina kan ngaihthlak tur chu nun danglamna kailawn tih a ni. Thuziak lar tak pakhat chuan puitlinna kawng zawha kan inher chhoh zelna ah hian thil thlir dan siamtu leh ti danglam thintu thil pawimawh tak tak pathum a awm a, chungte chu chhehvel thil tawn hriat leh zirna te hi an ni tiin a ziak a. Hemi piah a ka sawi belh duh chu kan nitin nuna danglamna siamtu hi a ni a, chungte chu nitina kan ngaihthlak thin, kan en thin, kan hun tam zawk kan pekna, kan thian kawm thin te, Hun tam zawk kan hmanpui te, kan biak tam ber thin te leh kan ngaihsan zawng te hi an ni. Fakna hla siamtu in ka mit hmuh leh ka beng hriat ten sual lamah min hip a tih ang deuh khan kan hun tam zawk kan pekna thil te hian a tha zawngin emaw a chhe zawngin emaw kan nun a kaihruai thin a ni. Heng zawhna te hi i rilru in i lo inzawt ve thin a nih chuan thuruk ka hrilh ang che. Ringtu theuh theuh engati nge thenkhat hian nun danglam leh hlawk zawk nei a Isua hnung hi an zui theih bik le tih hi a chhan tam tak zinga langsar lo tak hlawk thlak tak si chu hei hi a ni. Heng mi tam tak te hian an nun a tha zawnga hmasawn a, Danglam zel tur hian an chak zawng apiang um mai lovin an social media ah te en tur leh ngaihthlak tur tha an lo thlang thin zu nia. Mi zawng zawng kawm a that rualin an nun kaihruai thei tur khawpa an kawm ngeih tur mite pawh uluk takin an thlang thin. Pathian nen fianrial hun tam zawk hman hi nunphungah an nei a. Bible leh lehkhabu tha chhiar te hi an tih fo thin a ni bawk. Kan Bible ah chuan heti hian kan hmu a, Miin a theh apiang, chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuan nunna a seng dawn a ni, tiin. Buh tuah vaimim seng tum tlat a at thlak ang chiah khan i nunah thil tha lo leh tangkai lo hlir i tuah a, naktuka rilru tha leh danglamna chan tawp i tum a nih chuan thil at thlak tak a ni. Thusawitu pakhat chuan thil ngai reng tih a result danglam hmuh tum hi thil at thlak tak a ni a ti bawk a, a sawi dik khawp mai. Pianthar hnu hian thil tam tak tawn tur leh hriat belh tur a lo la awm a, a dik tak chuan mi kan pianthar hian kan nun bul a intan chauh zawk a ni. Nakuma i nun dan tur i hre lawk lo mai thei a, mahse vawiina i hun hman dan khan tam tak chu a hril ngei ang. Kan hun kan pek tamna apiang hian kan nun a kaihruai mai thin. Engin nge i nun kaihruai ve thin che? Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen. Ka lawm e aw Thlarau Thianghlim nitin min hruai thin kawng bul a awm kara chutin hring nun thla ler zin kawng.